Awle, he thu rawn ziaktu hian Kohhran hming hi a ziak lang chiang si a, Kohhran hming hi tarlan loh mai tur em maw ni ka tih rilruk laiin mi tam tak te lo tawn tawh leh ka thiante ngei pawhin an lo tawn tawh anih vangin a ngai ngaiin ka rawn chhiar zawk mai dawn a ni. In hmangaih reng chung si a, Kohhran avanga Kristian leh Kristian kan inthen hi chu na ka ti tawp thei lo. Ka thiam ang angin ka rawn ziak ve tawp mai. Awle ti hian bul tan ila, kan nu te hi UPC ru em em an ni a, a pa hi Kohhran upa a ni bawk. Kan inngaihzawn lai hian engmah buaina kan nei hran lo. Kan inneih hunah pawh kan Kohhran Baptist ah a rawn lut hreh miah lo. Mahse, inneih te kan duh ve a, palai kan tirh chuan a hmasa berah chhungkua kan lo inrawn khawm ve nge an ti a. Palai vawi hnih kan tirhnaah chuan kan Kohhrana lo luh theih dawn chuan harsatna engmah kan nei lo. Mahse, a rawn luh theih dawn loh chuan kan inrem thei lo ni mai rawh se tiin an lo thlah a. A tirah chuan inneih ngei ka duh vangin luh mai tur em mawni aw ka ti rum rum a, mahse chhungkuain kan han sawi ho ve a, kan chhungkua hrim hrim hi kan lawina ah hian mahni phak tawka chanvo ngah ve tak vek kan ni a, ka chhungte pawn i hmangaih ber i neih theihna tur a nih chuan engah mah kan dal lo ang che min ti vek. UPC ah lut mai la pawi an ti hran lo. Mahse a ruk tak chuan tha min tihpui lo mai thei. An ti lang duh lo ah ka ngai. Ka inngaihtuah chian hian mipa zawk hmeichhe kohhrana va luh duk duk kha thil ni thei niin ka hre lo. Mipa ka ni inti ve tan chuan a tlawm thlak. Palai tir nawn leh ila, chuta a la rem lo nih chuan ruk mai tur tiin chhungkua in thuthlukna kan siam ta a ni. Inruk a bul tan that loh zia te thalai zingah ka lo sawi nasa a, zirlaiah te kan nei a, a sawi nasa ber zinga mi ka ni. Nupui ruk hi ka tum loh leh ka duh loh ber a ni. Member dangte entawn tura awm ka tum nasat nen kan palai te an hlawhchham leh ta si a, kan nu pawh chuan inruk mai pawh pawi a tih tak lo vangin a kawng awm chhun a lo ni tawh bawk si nen kan inru ta a ni. Kan inruk hian buaina kan ngah phah zawk a tih theih ang. In inru mual pho tawh tho tho a, insawi rem dan kan zawng dawn nia tiin an rawn hruai a. Mahse, kan palaite bulah an innei thei lo ang. Kan thutluknaah kan la ding reng an lo ti leh si. Ka va len pawn inhmun lo phal tawh lo. Pindanah a nuin emaw, a pain emaw an awmpui tlat a. Tlawmah ka la ve laklawh tawh. Nupui ru ka ni tawh a, dan pawnah ka awm tawh tho tho bawk a, ka hlawhchham tur a ni lo. Kan inbe reng thei tho bawk a, ruahmanna siamin kan inru nawn leh ta hmiah mai ni. Hemi tum hi chuan kan inah ni tawh lovin khaw dangah ka nutei te inah ka tlanpui hmak. Kan inru tih chiah kan hrilh a, kan inah vawi tam tak kalin kan chhungte inah te, kan thiante inah te, kan nu thiante inah thlengin min lo zawng a, min hmu zo si lo. Keini lahin an message te, an call te kan chhang duh tawh bik si lo va. Kar hnih hnuah in innei em em ang, chuti taka inhmangaih a innei duh te chu kan dal tawh lo ang che u, palai rawn tir la kan sawi fel nghal dawn e tiin min rawn thlem a. Kan inneih theih dawn loh chuan kum tling ve ve kan ni bawk a, court ah kan innei mai ang, inremtihna tel lo pawn kan innei ve thei ka ti tlat a. Pathian hming chhal meuh a min tiam tak avangin kan nu chu ka thlah haw leh ta a ni. Mahse buaina bawk, palai kan va tirh leh chuan kan kohhranah tal inkut suih rawh se an lo la ti hram a. Rawngbawltu pawimawh tak kan ni ve si a, kan inkaihhruaina nen pawh kan tan a zahthlak dawn lutuk an lo ti a. Ka ti laklawh tawh a, kan kohhranah ngei kan inkut suih tur a ni ka ti rum rut. Mahse kan nu chuan nau a lo pai reng tawh a, kan inruk hmasak leh kan inruk vawi hnihna inkarah hian thla hnih vel a tla hman a. Chutia rai tih kan hriat rual chuan ka pan an kohhranah chuan va inkut suih ula, kan kohhranah in lut leh nghal mai dawn alawm a tih vangin kei pawn inrem chu tha ka ti a, an duh dan ang chuan an kohhranah kan inkut suih ta a ni. Inneih kan zawh rual rualin kar khat pawh ral hmain kan kohhranah kan lut leh nghal a, engmah buaina nei loin fate kan han nei chho va, mahse mak deuh mai chu kohhran hian mihring rilru a lo thunun tawh laklawh chuan rilru inthlak sak hi a lo har khawp mai. Kan nu hian min hmangaih em em mahse a inkhawm duh mang lo a, a pa te kohhranah thil tihpui deuh an neih chuan a lo va inkhawm ziah tho si a. An lo thlem lungleng leh nen UPC a lut turin min thlem ngat ngat mai ni. Kei lahin ka tum der si lo. A nu leh pa te lahin UPC rin dan dik zia min hrilhin. An ina chaw kan va ei chang te hian an kohhrana min hruai luh dan ringawt an zawng a. Kan nu bulah in pa hi UPC a hruai luh dan zawng rawh an ti tih hi ka chiang reng. Fapa pakhat kan nei a, a dang kan la neih belh lo. UPC a ka luh duh lo vangin Kan nu pawh kan biakin a inkhawm a duh bik lo a, chhungte hmai zan a duh bawk si. Kei lah, dan chhung kan luh leh hnuah chanvo pawimawh tak tak chelh chho lehin Kohhran danga awm chi ka ni tawh der si lo va. Kohhran danga ka awm dawn ro ro a nih chuan Salvation Army a awm ka duh. Kan nu bulah kan Kohhranah i tui thei thlawt lo nih chuan inrem siam ila, mahni Kohhran ve ve kalsanin Salvation Army-ah lut ang kan ti ve bawk a. A duh bawk si lo. Thil dangah sawiselna tur ka hre lo. Nu ni tlin a, mo ni tlin a, kan chhungte hrim hrim hian an ngaina vek. Mahse a chhungte inah duh aia kal zing ka ti deuh thin. Kal vak tawh lo tura ka tih lahin inhau a ni nghal zel si a. Fapa kan nei a, fate hmuh a, nupa inhauh hi tha ka ti si lo. Kan fapa mut hnuah kan inhnial ta fo mai a. Ka hriatpui loh hian an biakinah a lo va inkhawm leh thin a, kan biakinah inkhawm ve duh se chuan ka sawisel miah lo ang. Pasal te kohhrana inkhawm duh miah si lo, sawta a va inkhawm peih tho kha ka duh bik lo a ni. UPC ah lut ila buaina kan nei lo ni mai, min ti mai thin. Ka hmangaih em che vangin ka nei che a, mahse kan kohhrana i rawn luh theih dawn loh chuan inthen te pawh a la ngai mai thei te hi tia. Kan inngaihzawn lai pawhin kan sawi lawk sa a, kan kohhrana luh kha a hnial ngai miah lo kha a nia. An kohhrana kan inkut suih zawh rual a, kan kohhrana kan luh dawn te pawn a phur ber ber a tang a. A chhungte hian an lo thlem lungleng nasain thiam takin an fuih thin tih ka hrethiam. Inhauh fo ka duh lo vangin an in lama kal fo te hi tha ti viau lo mai la, ngawih liam chang ka ngah tawh. Nikum July thla khan ngawi rengin a thawmhnaw kengin a lo haw daih mai a, ni dangah pawh leng fo va, leng satliah turah ka lo ngai ve mai a. Zanah va hruai ka tum chu ka lo haw tawh dawn lo, kan kohhrana kan luh hma loh chuan kan innei thei tawh lo ang, min lo ti ringawt a, a pa te lahin an lo amen nasa ropui mai bawk si. Ka fapa erawh a hruai tel lo hlauh a, kan bulah a awm a, palai hi vawi thum kan tir tawh a, kan la hlawhchham vek. A hma chuan a chhungte an hel a, tunah chuan amah ber a hel tlat tawh si a, tih thei a vang khawp mai. Min hmangaih zia leh mipa dang reng reng nga tan mah tih loh zia min la hrilh reng tho a, tha takin kan la inbe reng tho. Mahse, inhruai leh chungchang kan sawi chuan Kohhranah bawk kan buai a, Inhruai kan hlat tual tual chu nih hi. Kohhran avanga fahrah kan siam tur hi ka ngai ngam lo a, an duh dana awm mai tur em mawni te pawh ka ti rum rum thin. Mahse mipa ka ni inti ve tan chuan tlawm thlak ka ti bawk si. Engtia awm nge tha ber ang tih pawh ka hrethiam lo. Ka rilru hi na ngawih ngawih. Ka fapa muhil lai te hi ka en a, Kohhran avang mai maia nu nei lo i ni ta mai hi chu aw, ka ti rilru vawng vawng thin. Thu rawn tha deuh nei te in awm chuan min lo hrilh ve teh u. Kan la inhmangaih em em a, midang kan la inmelh san lo hrim hrim. Kei pawh ka va leng fo va, a chhungte pawn mak pa ang thlapin min la treat. An kohhrana ka luh chiah min nghak. Engtia tih nge tha ang? Ka rilru hi na ngawih ngawih. Awle, tun atan chuan khati kha lo ni leh ta a, Kohhran avanga inthenna hi kan thiante ah pawh tawng an lo awm tawh a, tih ngaihna ka hre der lo mai. A buaithlak tih bak chu sawi tur ka hre ve lo ni e. Hetiang lo tawng tawh te in awm chuan thu rawn inpek theih zawk ka ring e. Engpawh ni se a dam han hauh phawt ila, hma lam hun a eng zawngin kan thlir hram hram dawn nia. In zavaiin hun hman nuam vek u le.